TJ home breeding channel min thlir sak tu te chibai leh vek ule hei kan han reh ve leh deuh vang vang hnuah video kan lo dah ve leh dawn a umm a tawp thlengin min lo thlir sak ve leh theuh dawn nia hei beisei hi an awk keuh thar a chuanin paruk pariat khan awp a mahsela hei pali pahnih keuh loh tur a awm hnuah kan han dah hrang a paruk an awp a paruk atang chuanin hei pali chauh an keuh leh a tun tum chu keuh tha vak lo va hei mahse a keuh keuh a inlawm phawt mai ila umm khawti zawng khaw pali khan keuh a ni a hei hi beisei bruno bruno leh beisei fate an nia eh bruno hi a fate an tha turah ngai ila. Tiang kan han thum fel a nakinah a pui hi tun tum chu khan hruai tir leh tur a ngai ila hetah Bruno leh Hazel-i fate light in kan han chawm mek bawk nen tiang hei chu a puiin a pui hi han hruai tir mai ila kan ti deuh a umm. Beisei pawh kan kawl hnuah fa nei ve leh ta nual mai an fate an that zel beisei ang aw umm tihianin umm kan han hruai tir dawn a ni a pui an zia chho zel turah ngai ila. Umm hei chuti chuanin tunah hianin zotei hian a awp ve mek tawh a eh video kan han upload hi chu a tlai deuh a tunah hianin zotei hian ninga bawr vel. A awpna niin ka hria umm ani pawh hei pum sawm tun tum chu zotei hi pum riat pum sarih tih vel tui thin a nia tun tum chu hei pum sawm tui hlauh mai a a vaiin kan awp tir dawn a ni zotei hi an fa a fa chhuah te hi tha ve thin a umm an sual pawh a hmuh tlak viau thin a ni umm tunah pawh hei a lawmawm kan ti khawp mai a tui tam a. Kan beisei a sang leh a ni Zotei ah hian Zotei hi Bruno nen Bruno hi tunah chuan kan main breeder a nih vangin umm Zotei nen pawh hian Bruno fate tur an ni a Sunclass a fapa hi chutianga breed nana la hman tlak chiah a nih loh vangin Bruno kan han ti deuh char char rih a umm Sunclass a fate pawh nakinah. Rit nan te chuan kan han hmang ang a hei mahni lawkah pui lian hi a rawn thleng a chuanin khan kan la brik dawn a ni chuanin hei hi vut buaka leh elaifa pamatrai hei hi kan kawl hei leh a unau nu pakhat kan kawl a chu chu kan kawl awm chhun a ni tawh a hei hei chu han in stock ve phawt ila kan tia pa reuh tawh khawp mai hei a khuang tawh a ni umm ala. A la no viau na hian a khuang tawh a tunah hianin thla li leh tlem chutiang vel chu a nia umm ani pawh hei ti pa tawh khawp mai a aia lian leh upa te pawh hei to ar ar tawh mai amah hi umm a huai viau tur a ngaih la vut buak a chhun fuh dawn khawp mai colour ah leh umm pianzia velah te a sual chu kan hre lo va hei umm helai leh vut buak a pama tray a ni dawn a ni umm tluang te han vulh ve zel ila an tha ve zel tur ah ngai ang tunah hian hei helai helai leh evra tray piar bridge kan tum a ni evra hi hei a mit lehlam hi chu a del hlauh tawh a tunah hian a mit lehlam chiahin a hmu a umm tunah helai helai nen hian an bridge tan a helai hi a tui tan tawh a ni tiang han ngai chang ila. tha takin tui sela han awp keuh sela tai tai tha tak breed chhuah beisei ang tai piar nakin zelah pawh ihh parma tray te pawh kan la breed duh thut thei a chuvangin helai hi chu kan rauh ve em em a ni tai piar breed na tur te pawh kan mamawh takin tun tum hi air fry hi umm amah hi a condi a dik ai a mit te lo chhiat tak avang hian eng nge an dawn kan hre lo va.